ke ni lam zong kan rit ran lo ve alo ti ta ka chuan dar choi wal te poin chok lui tra lan tum ta bik lem lo wa dar choi wal te chuan Bawkpui tlang wal an tha tak te lu zong zong ba ka an hriam tluk san chom zui tur chi te ba ka an thian te ruang nen bor lak chungin kholam an pan zui ta ni Bawkpui Mikawl Thawh hnihna Bung somthum pasarina Ziaktu Sangtea Renthlei hetiang a dar choi walten nehna changtu di chunga kholam an pan mek lai hian kho chung bo ruak ero arit char mai thunga a chan po dar choi khodin hun hre chianga an tang walte din hun hre chiang em tu tan chuan ngai ngama om har ve em bokatin ni dar choi kho chung chu a re duk maya nu hole nula te poin chumini chuan dai hnai dewa han chhuah wale thingphura chhuah tak ngial po an tha azalo tlang aniang in lama an tom thap mai hloma nilenga ina thut ngot aya tia lu ka tlang sanga her ot lo her ri rat tok te chu omma se chung te po chuan an la her lai a chuan ril ru an pelowani ti hriat tak hian thom dang engemo om hleka an hoi ngal ha zel mai an khotlang wal te chu a chan chezo ka an zuk tanga ni vai zongin Bawkpui khuwa te hian thazain an kian san mai don lo tian hre chianga an lal thang lura laina farnu te khuwa an ni wangotin za ngai na lan tira tum don lo ti la chu tuna an kholam pan tura Bawkpui tlang wal ti aron tir chhuah dana tangin a chiang sa reng mai bok nen ngai ngam le ril ru ha dama hun man chu a har ve nga ngani lal in lam bo ruak po adang bik chuang lo ni dang ang chu ni se upa ho ti ti vor thom le chhun pa changa po zu tuitling te an han lem deuh tum phei chuan lunglenga han zai that tum te po an nei thin kha ni a chumi ni ro chuan lal in lam thom po a re huai maya ni dang anga hlim thome mo ti thome mo po hria tur om lo reng a re in a re duak ringot mayani kho chunga artlalai mu ar laina hela wanga an han ko kodak or te po chuan lungphu atirang dup zel to mai si a dar choi mi pui te chu khongai thlak zok takan ni ani na taka chuan Bawkpui kholaka an khotlang wal te chu din hun tha chang turin an be seilo e maya chu chuan an ngai tuana ati boi zualin an ril ru akam nat zual pha sawa an tu le fa an lom pa le an fa pa te damalo kir to lo tur anga an han ngai tu chang phei chuan tle malung no deuh te chuan mi mu lem lovin an mitui an hru to mai hlom chu tiang chuan ni khat hun chu mang liamin dar choi khuwa adin china chu tiang taka kho chung bo ruak ipik le lau thon na mi pui nu na wan kha na sat tum chu ala om lo hial mai theiani khuwa atlai lam zela kola ni liam to in khuwa ero ala eng thaviau tia chuan dar choi khodai lung do lama tangin wal upa zai thuama ongei main bo la aron cham wang thom le chumizo nuwa silaya han puak zui dur thoman hrezet chu dar choi mi pui te chu azuanin an zuang tho suwa wani ber mai kho chunga chuan hlima wanga au thoma ri chuak chel chula lal in lama po lal sailiana ber chu in sum theilowa tangin bo hla cham thoma han hriat rual khan azuang tholoka luka tlang sang lama chuang ka in silaya puwa dur tak nuwa phei kha chuan an lal pa ber chu a au khok zui ngal roi mayale dar choi kho chung mi pui te chu an sa hok zui ngala ni deuh ber mai an tlang walte voi khat ma ar ke ziak la ban mu man lo nula te an om noka nula te tan ar ke ziak han ban tur din huna an tlang walte hi an ding khat e maya chuwa chuan an nula tle manaw deuh te phei chuan ar ke ziak siam dan te po an thiam mang lo hloma an nu te le nula phan chang deuh zok te ko mu anga siam zui zungin atuk jing khuwa awar ma chuan an khotlang walte omna kot chualung do chu vapo thiang ni lo ma se tlailam khuwa athim ma in nula te chu kot chualung do chuang kai turin anin pe felvek to ani ber maye chumi zan chuan zan khuwa in dar choi dai lung do chuan a kha tokin silaya puak renga bo hla cham thom le tlangwal ho thom mai ba ka
kho chung lama omten dai lama mi te chon na tan ri theya piang an khong ri in an vori hlua reng mai boka khuang vuak rik dup kara dar khuang ri vung hlua reng bok nen chumi zan chuan dar choi khomi pui te chuan mutmu an tu tlem khop mai limna le lom na lamani boka putar te poin zan khat mutmu mal theilo te mai chu engte chiama an ngai bik lo an tu le fa thom chhuah thalo deuh nia an hriat te chu a beng cheng thei ang ber thom chhuah turin an fui ve sau hloma hun kha le chen khodoi zep le pasal tha po nei mu mal lo khuwa tu khuwa po in an zuam le an hnuai chia khuwa milua loilu don miawa an loma an phur viau po chu thil om lo ani bi khau love zan khuwa a kho chung lam le dai lam an in chhon ton ul hnuwa chuan jing khuwa awar tan ta mo tia dar choi khomi puite chu dai lam panin an chuak zui ngal mupa lal sai liana po dai lam pan chuak jinga tel ve in dar choi valtenen kot chualung do zola an hanin to khom zet chu an thom po atha ham kher mai then khat lam lo thaya kil tin mai lo tlan koi zor to kan oma a then tela rol top alo aw khok roin lo ma wanga lo in ku chuk le ar ke ziak lo in ban mol te zufang tuitling lo in tul mek tok la bo lo chutianga mi puizi huai kara chuan parliani point a pasal chal hranga churon zong phei zelin lungdo ko chak lam hun remlaya Bawkpui khomi le sa ni thin an khuwa aron pem thar tur te nen an lo thu thapa mu chuan ron pan chho ngalin chal hranga bula ron thlen chuan hei nge hi ani hi ka pasal tha chu ti pain chal hranga chu rkg ka han bana chumi hnuwa chuan zu fang tuitling thlum fir ngai chu han tul zuin lian bila chuan ke ni point rkg le zu fang tuitling dot khol te po kan chak ve tho a han ti chuan par liani chuan oho bilan ni reng chuan le a inu lei pa te hei pichongi te chung kwa po engti ziang nge ni ta han ti chun zomin lian bila chuan a engti zia te chiam ni lo ve ti hian ipa ina phalani chuan dar choi khomi le sa kan lani veang chu alo ti chuan par liani chuan lo hrethiam ve ngal main oi avanuam don tak ka ngai thin te reng cheu nen kha zufang tuitling chu han in teu kha ipa po kha pe vero ti in azufang ken na tui thol te chu lian bila chu a han pe zuya dar choi mi pui te chu an hlim sa hok thom chu ring viau ma se kil khata nu then khat lo tap roi thom le an lom pa te dam lai mel mu tura om ve tak lo wanga lung che in sum mi pui chim luai lo deuh lai lo tap hlop ti trap thom po hriat tura om ve tho mai upa in an lo ti ma thlon lovin som thania voi khat lung chia ta om cho kan lo ti thina dar choi kho chunga po chu tong kam chu thleng dikin an tlang walte ne na changa lo ho te jinga an mi du le an ti tak te an mangai te an tel ve tak lo wanga tap thom lo chuak po chu thil om lo ani bi khau lo chutia kot chua lungdo enge mo chen an din nuwa chuan tlang aw pa churon aw lo lavin kho chung lama lu turani e tu ma ni in lama pen lo tur lal in chuan kai ngalwat turani e a han ti lo lawa dar choi mi pui te chu kho chung lampan chuan an in zui lut tamup mupa silai puak dur thom le rol top pa aw thom kara dar khuang ri tu vu hlua te dar dang tumri te po hriat mai theiani lo chutiang chuan ri bung chungin kho chung a chuan an lut zui ta a tlang aw pa soyangin lal kot zolan chuan kai ma chuan tu ma ni in lampana peng dar lovin lalmuala chuan an chuang kai zui le ta thapa chutia lalmuala an chuan kai kim le tak nuwa chuan lal sai liana churon ding chuakin lu ka tlang sang atang chuan mi pui hlim sa hok ri nuai reng chu akutina hanzap ngoi te a chumi nuwa chuan voina hian hun rei tak chung kan ton ngai lo ne na changin bo hla le silai ri nen kan tlang wal ten dar choi khuwa an ron chuang kai vele ta dar choi khotlang wal huai sente zara ne na changin kan mel ma te kan tuk zal ta e han ti lau lavin dar choi khomi pui te chu an au zui hlua chuta lal sai liana bok chuan
voin hi kan hlim ni le kan lom ni ani ti kan hreveka chuti rual chuan kan rilru ti khing bai tu a omlo theilo dar choi tlangwal dar choi kho chan na ta na nun hlan tu te hi kan thei hil thiang lowang an ni hi dar choi kho pasal tha huai sen choi moina no pui dom tlak te an ni ang nge in tlang au pa khan no pui khat khan zu han suak sela an dam lain no pui hlan man lo ma ila an thi nuwa tal dar choi lal no pui an don lo chuan ka in thiam thei ngai lowang han ti ma sate te in tlang au pa chuan lal no pui khat long in zu aron suak chuaka tlang au pa chuan lal no pui khat long in zu aron suak chuaka lal kuta chuan han hlan zuya lal sai lian a chuan khaile tlangwal ho khan lang kha luka hian ron zon chote u walu pa zai khu ma kha luka hian ron lon kai ve bok te se han ti zuin lal luka zola chuan lang som chuang zet chu an ron zon chowa lal luka zola chuan in sidala da in lal sai lian a chuan walu pa zai khu ma chu a han hui na ya walu pa nangin lang chunga mi kha tu te nge an ni lo soi zel ro khai a han ti zuya a ma sabera mi chu walu pa chuan han bi chiang in tlang soya a han ti sapa lal sai lian a chuan dar choi pasal tha a vul lai taka dar choi khota na nun hlan tu pasal tha tlang soya hi dar choi khota na athil ti na phu ang nge in keilal sai lian a hian choi moina no pui ka hlana che idam lai a choi moina ka hlan man lo che wangin lunglowa la lo la pial rali chuan kai huna po pial rali chuan kai huna po mi sang boin pial rala mi ten lo muak che ro se a han ti zui dap dapa chumi nuwa chuan azuno kenami zu chu tlang soya an zon na hlang lulama chuan han lei bot thata chu tiang zel chuan dar choi tlangwal Bawkpui khola ka thi te zong zong chu amal mala an minglam kim dapin lal no pui chu a han hlan kim dapa lal sai lianan a khota na nun hlan ta te za taka a choi moi le danan han mu chuan dar choi mi pui teril ru a hne hle ani ti a hriat reng maya mit tui lo hru fap kara an lal pa ngai sana wanga lo en wang tu po an kat nok mai an vaya no puya hlan kim vek nuwa chuan lal sai lian a chuan heng dar choi khota na nun hlan ta kan pasal tha te chung le khat laina te kha in lo lung phang lawange dar choi khota na nun hlan tu te thil ti hlut zia hi kan thei hil ngai don lo keilal sai lian angei po hian ka thei hil ngai lowang mang an lungai le har sat na to ni in ne ni po in lal in ron chuang kai hrelo ula eile in thu hla a po ni se lalin ka eya ka in chuan chamin in om ngai lowang han ti zui le dapin chumi nuwa chuan khaile kan tlangwal te khan in milu hon te kha puma khan handa ula voina chuan khodang hoi thei kan ni love heng kan mi sang fam ta te hi voina thlana kan vui liamang voin chulungai ni kan pasal tha te kan thlana ni turani naktuk lama ero chuan heng kan milu te hi kan ayanga ran lukim nen hun hlim om tak kan mang thungang ma ni in lama tuk chuan ein then khat kan trin daranga then khat te ero chuan heng kan tlangwal te ruang hi kan kil ri thungang lal ina kan len vek don lo wangin kan pasal tha te ruang hi ti hian luka a hian kan da mayanga ruang kil tu chung khat laina te po luka a hian ron chuang kai ula lusun troi om tu le len pui tu mi pui te ero lal mual lama khan arem dan danin kan thu don nia han ti zuin dar choi nu le nula ho te chu in lama tuk chuan rel ngai te an ni hloma wangin an trin dara tin tlangwal ho te po thlan la lai ngai tur te an nia wang le melma ma chhon zo hlim hlol te an ni hloma wangin in lama han chol ve hlek te po atul boka pum lama milu te an da nuwa chuan an trin dar ve tari hlom ruang kil tu nu le pa putar pitar tero lalmuala chuan a thei anga thut mun remin lalmual khat moi tok chu an thu ve mar mai bok lal sai lian a chuan chal sang a chu alamakal hnai tura han mit mei zawin chal sang a po chuan lal sai lian a chu a hnai phei zui ve ngal thuaya
lal sai lian a chuan hei kan khuaron pem thar tur in then le rual te hi chu tundin huna chuan lal in lama an va in loi phot mai ro se ruang thla zo lama an thlen in tur chu kan la siam rem don nia kan bo ruak a heti te nuai ri sia lo hre thia mai ro se a han ti chuan chal hrang a chuan alu a buk ngata lian bilate chung kwa le pichong thangi te chung kwa chu lal ina lu puin an ni ho po an mi khual lutuk lem lo par lian chu an mel hriat sa ni a tin moi te po an hriat sa em ani boka lal in bo ruak ina uap ve deuh ti mai lo chu hreom ti na em an nei hran bik po inarin om lo ve chumi jing tuk thuan ei kham lama chuan dar choi tangwal te chu thlan lai tur a chuak sangin chal hrang ale lian bila po hun rei tak chung in zui theilowa khoshana an om hnuwa tuna chuan an in zui chuak vele theita thlan lai tur thok chuak ve in lian bila chuan ngoite chal hrang ipu zon thil ti dan ka han mu khan ka thi hnuwa khatiang khan lalin min thla ve ngei se ka duani khatiang lal a khota na beitu te choi moilet na chang hria ta na nun hlan kha chu ka zuam zak mai ka ti ronti chuak hlolin chal hrang a chuan a khodin mun enin kho chuan om takle ro pui tak tia soi tur ni lo ma se dar choi lal ro rel dan hi ding chuak tur zia le khotlang mi pui ti pum khat zonga ro rel thiama ni tlata kapu zona ni na in ka mu dan dik taka chuan Bawkpui lal thang lura khan an ne po ek phalo ni in ka hrezo ka sin chuti rualin Bawkpui khuwa zong kan pian kan seilen na tual kan chai na le kan nun kan hun tam zok kan man ral na ni wangin thinlunga a thi tak tak thei meu lo chu ani hi mole a han ti chuan lian bila chuan keizong du lowamin chuaka misual ang maya man le kuthlak hial kan torna khuwa ti bakin ka hrezui to love Bawkpui khuwa ka mangai na le ka du sakna thin kha a in let thoka tuna chuan min du lova min chuak tu khuwa an ni na bak engma ka hre to lo a ti zui mak thung lian bila thir dan hi bung vut ang le padon thui lo kam chuak ang vieu ma se Bawkpui khuwa in an chung ka chunga thil an ti dan ngai tu let kha chuan chu tiang ril ru a pu chu dem ngot chi ani bi khau ulo chumini chuan dar choi khuwa chu jinglama an hlim thom le kho chung pana an ri hul thom ti lo kha chu a re vung hian a hriata naw rual zan ria chum hun vela an tlangwal Bawkpui khola ka nun chan ta te chu thlan lama zon liamin an mingkim thewa silayan ka hnuwa thlana an vui liam zui ta ni zan lama po tu main sa hok lam le limna rong kai lam zong in ril ruan seng lova khohar in lama chuang ka in hranga nula tlangwal nu le pa chenin anin thendara tu chung kwa emo khohar len pui tu an tlem bi kang ti hlavin wal upan zai khu man ruwa man na fel takasiama zolbu ka tanga chuak tur tlangwal te chu an chuan kaina lam tur zot zelin in leng nei tlem deuh tur nia arin te in lama tlangwal kaltir tak po anei nual mai atu khuwa alovara chumini ero zong lal sai lianan lo ruwa man lok to ang nge in milu lama hunan man hun tur lo thleng ta boka jing war tiana coffee nga chat fel or ti atangin fatu tura an ruate an ron thok chuak sanga sial vok ar ran lukima khong tluin ni a chhuah ma havin fatu ho chu thlan sa phul ka in mong po hung man lovin an vir kual lai to a hetiang ni khuwa bang theimi alo a ser zinga amayan ti din hun ne takalua thin tu nau pang ho la chu fatu hovin ran tal turan kai chhuwa tang khan fatu ho troi omin mun nok lai turan ni nge ni lo ti po hrelovin an lo ve nok vereng boka fatu zinga tle ma thin chedeu ten hanvin that thin ma se eng he huwa an ngai chuang lo hawan ni lai chuan an han tol kiang ve dewa ma se anu loka mun noka bokan ron tol nai le maya vokan tal nuwa vok phing ham puar turan nei ta ka chuan vok phing ham puar chungin tual zol zawlaya anin son ta dia ka fatu ho tan po a thoven thlak ta huai mai tuk chuan ei kham lama chuan dar choi mi pui zong te chu lalmua lampana chuak khom dulin
chumi nia chuan ruai ro pui takin an thre zui ta a dar choi khomi le sa tuna dama om mek te zinga atam zok chuan milu ai na ruai an voi ni eina chawani hloma a aya tam ei pha te chu kum upalam tar kun khub bi aladam te chawan ni chu tiang hun an ton lo na china rei to e ma wang chuan dar choi mi pui te poin an hun ton chu an hlutin nuam po an ti tlang hle ani ti an che zia atangina lang reng maya ne na chang tu din huna din nom zia le chu din mun lua tura an tlang walte in pek na ro pui zia te thi ngam lupua khota na din ngamangai zia po an hre chiang tial ani ti alang reng mai chun lama milu ai na hun ro pui taka an man nuwa tlaini nema ruai the zuin salamina chal del boka sachi sang mani du zong lam mai thein fatu hovin an vil zak reng bok nen dar chomi pui ruai kil zinga tuma mani pur khop eilowan omlo pur el eva ei thevin an trin dar zui ve ta ni lian bilate chung le pichong thangi te chung kwa po kha lal in lama khosak ve reng ngot kha thil rem chang lo takania wangin ruang thlak tlaya pulai chunga te chung kwa chu puro khama te in lama anin sona pichong thangi te chung kwa po upalai ve ta te in lama anin son ve ta boka milu an ai tu ka lo thlenga jing tuk chuanei ma in tlang au pa au thomin dar choi kho chung chu aron khok rai eraya voina dar choi kho pem tharte in sak turani a in ni sak turani wangin tlangwal te po mun nia in then turani e chhuah chhong lam tlangwal zong in bel ro kon lama pulai chunga te in sak turani a lalmak pa chal hrangan ruam manna asiamang tin tlak deng lam le thler toy veng tlangwal ten pichong thangi te in sak turani a walu pa zai khu man ruam manna asiam thungang tiaron aulo lavin a mani loka ruai pui thea ni lenga lam thayan ni wangin an zamazal deuh do ne moti lain dar choi nula tlangwal te chu phur sar le phei khai jang wa in tuk thuanei khama chuan an ron thok chuak zui sanga nula tlangwal mai ni lovin nuwalai le pawalai deuh te po tuma olan tumlo tuna an khuwa ron pem thar te hi misatli an ni lo ti Bawkpui khuwa an ma chhon tuma lian bila che danan huwa tangkhan an hre chiang to a an khotana mi tangkai le chhorna om tak turani ti an hriat wang pi lama an lal sai lian ril ru suk thlek in azir e maya pem tharte tan po dar choi khuwa in an lo don son dan chu alom om ve viau ngei narin ome nula tlangwal ron thok chuak te chu chal hranga le wal upa zai khu ma chuan an na tho tur lo ko mu zung in nula te po tlangwal mau pu tura kal te zui ve in tlangwal ho mau sa pumli nga lek po in lama an lo thlen ve chuan atangkai don hle ani ti a chiang renga nula te lain an tangkai theina turani chuan an lo hre lem bik lo boka dai hnai mau hak mual le mau tam lo mual lama te an liam ngal sunga then khatin in ban tur thing tuayan put lain hrui hnang chat tur lo thok chuak tok le in chung na sa ta thok chuak te po an om nok mai chutia na turan semzo nuwa chuan chal hranga chuan bila tairo nang cha tur ka huala nang zong te khan du anga taman ron hon lo takin nang chat turin ka kalve dona nang po idu na lam lama kalve mai ro ma se rei thang bo chi ani lowang in saka idu dan te po nang ini soilo chuan na thalo wange tia han sa in tairo nang cha tura hual na lama lungdo mual le thanwong mual in kar luite nar kin lam chu apan zuita lian bilapo mau putura liam ve chu a thadona a hriata wangin Mikawl liam na lampan chuan a liam zui ve tangota ramchin engma la hrelem lo ma se mi thom hriat tura tama chu lampan chuan a liam zui ve ta ni mi mau sat rikara nulanui har thom te a han hriat chuan Bawkpui kholama alom nu challo mi chu aril ruwa ron lang ve wangin challo mi ti lo chu Bawkpui khuwa ngai le thlak hlela nei po in a hrelo aril ru chung rila chuan a pian le murna hmun chu a thei ngil mai chuan arin om hau ulo
mà se mangai dong song thiam lo thin lung hliam ching mei chia te la kami paril rualet vek chuan an mangai na kha huat na khur thuk tak chou tu ani theiang chin Bawkpui kholaka hian lian bilaril ru hi alet chiang ve e mani e chumini ni le nga pem thar in an sak nuwa chuan in ruang am le arel pui chin chu an zo zui ta duwa ka atuk le an natlang zui le ni chuan lua thein an pe zui duak to don ani ti po achiang sareng mai khokhat nula tlangwal nu le pa in lungrual taka an bolam chu akoduak mai zong ani e atuk lama po in sak natlang bok ko le in lua thein an pe zui ta mai renga chutia ni hni khat chung le ka in le lo hei hi ka in ani e tia ko mai turan han nei ta mai chu pulai chunga po alom ve hle ani ang an in saron natlang zong te hriat ngei turin kha le chen Bawkpui khotan ti in tha le zung seng in wanglai ni ka mangrala hetiang taka mangai let na hi ka dong ngai lo keima mai ni lovin mi te angaro pui le huai sen ni lo ma se ka fapa po in ka hnunga ron zui vele chia Bawkpui khotan kiltin kiltanga thile thau pol tak meu mevin Bawkpui khotan kan be thina ma se hetianga dar choi khomi le saten min du sakna angle min tuam hlom na ang hi kan dong ngai lo tuna zong kalu phum na tur khuwa ka thleng ta ni he ati hial mai renga ni tam dar choi khuwa hian an la cham lova ma se dar choi khotlang walte mi zia le anlal ro rel dan chik taka han thlir wangin luphum na tla khuwa ni in a hrenghal deuh der ni in alang Bawkpui kholama thung chuan an tum le be se yangin thil engma kal zui ta hek lo le lal thang lura po bia khupur om khopin atap chak zola ain dom kun tlok ringot to mai a khotlang walten an hne ngei tura arin dar choi kholaka tompa ek thain mi somni thajen zon chawin Bawkpui khuwa an ron chuang kai le a chu mai ni lovin wal upa man thiawa an khotlang wal te ngei nan tha awang le pulai chunga upa ni na atanga bana ni nuwa an chung ku ami sual ang maya aman tak nuwa thil thleng zui ta te chal hrang ate chung ko chunga le an nu le pa te ru ro tak ngial po in Bawkpui khuwa muna chantak lo nuwa khan an lal chunga Bawkpui mi puiril ru suk thle ka in thlak dora lal thang lura ro rel na hnuaya om zui zel chak lo tak an lo om ta treu bok nen chutia dar choi kholaka an tlangwal zong deuh tho an chan zui le ta duak mai bok si chuan ngong na tak nein Bawkpui khuwa chu an pem chhuah san ruya lal le upaten dan hantum te ma se aru ka rala pem chhuah san tu te an om zel bok nen an ni telin Bawkpui khuwa chu an kam roi mai hian a hriata tuna zet zong lal thang lura poin lal kan yelom ti wang ngota adu ami pui chunga thuwak thlak le adu dan anga thil kalpui ngot poizia chu a hre chuak ve to nge yang ma se a in hriat chuah meu chuan eng ki matlai zo to a Bawkpui khuwa an omna tlang dunga kholian ber ti hiala in chhal ve thin kha tuna chuan in somnga thuar tham le kan ni taker mai sia tun ma zonga an lo in chuan na le chung nung lara an hoiwa wa na thin zong kha tuna chuan lak bovina omta pian suale phar charin tlai lu ta nei lo an lo ti thina ro pui le thei ve tok kei bermo in ti na hmuna chuang kai to te po hi an din hun phe thlak theilo khopa din hun he thi tu ma an lo om bik lo ti chu lal thang lura chunga thil thleng mek hian ati chiang viau ome lal ro pui lal thil ti theile chak mi poin an chung en thin le an tlon thin kha tu na chuan khote takte alal ve satliang le kanita a adika dokpo thulova ka ngai dan chu ka ngai dan tia sahuai thingwon ang tluta angai dan kaltlang puya tumna chuan ama ngei avo cheta ani ber maye hetianga Bawkpui kho chhuah san tu te zinga hian upabu ka te chung kuwa po tel ve in upalai chunga upa ani na atanga bana ni nuwa khan upabu ka ril ru po alaka hel zui ve khop maya
mà se trong túi tầm hun anh nia riết lem lâu vàng in ngồi chủ về sám renga val upa man thia va an ma ni Bawkpui tlang val nge ten an chun tluk na mun kha an kom thlang mai ania thil thleng zong kha an kom char thim china tangin alo thlir ve reng mai kha ania khatiang thil thleng rap thlak tak ma ni khoval upa te ngei thadu mai khuwa om zui zel chak lo na anei lian ve ta khop maya anuwa pulai chunga te chung kuwa ripa khungin thil ti sualan nei po hriat mu mal om lo rin thu mai maya wanga lalin an chunga khatiang thu han pot chat ta mai te kha Bawkpui khuwa ti nget lo zual tu ani chhota zela chumi nuwa Bawkpui wal te dhar choi kholaka tlom pa ek thain an ron ho zui ve ta bok nen Bawkpui khuwa chu an chung kuwa chuan arukin an pem chhuah san ve ta dai mai kha ni a tu mai nan kalna chin an hrelowa khoilam nge an pan ti hriala an om hek lo lo theilo na wangin chin chang engma in hlan chhong man lova Bawkpui khuwa an chhuah sana ngai ta ka wangin lian bilale chan lo mi po eng thu ma in cha mu mal nei man lovin an in kal san to mai kha ani a lian bila chuan upabu ka te chung kwa chu Bawkpui khuwa la om reng turin angai maya an ni la chuan Bawkpui khuwa chhuah sanin tu ma in khoilam nge an pana khoi khuwa nge an bel tak ti hria reng an om bok si lo dar choi khuwa an oma tangin tha avoi khatna ata na dewa wa ta mo tia chuan lian bila chuan a thin lung lua tu chal lo mi chu angoi Bawkpui thei tangang lowan yange tlai khat chu an inaron chuang kai chal sang anen chuan lu ka tlang sanga tlai ni tla tur nung pu ka an thut wang lain lian bila chuan ngoi te chal sang han soi chhuah dot zong ka hre deuh na a laia kam ve riau mai sia soi chhuah lo thei po ni talovin ka hria e nang zong ini hreveka kalom nu chal lo mi kha Bawkpui khuwa kan ron chhuah sana tangin a chan chin engma hriat zui ka nei talova ibura chuan in zep buang bar ta lo ila ka ngai ve ta riau mai Bawkpui khuwa wa chuan kaya chin chang tal wangai ven ka duani a ron ti chuak ta hlola chal sang chuan ani tak mo chutia thian ten lai kam tu bera in man si chuan Bawkpui khuwa chu kan wa chuang kaya niang chu alo ti ol sam e ta lian bila chuan kan iti ron kalvei tu mem ni tia hanzo chuan chal sang chuan ke ni zong lal chung ko chante chok kan chang to a na tho tur kan nei tamang si lova ka zui chak wang che po ni lem lovin hun ol no khana atan ka ron zui ve mai mayang che nui hak chung hian alo ti a lian bila chuan lal chung kuwa om hi nuami ti lo imi zia le idu zong nen po a in rem chi alo ti te chu ka hai bi ring su nui chung bok alo ti ve in chal sang a chuan ke ni khotlanga mi satlia ve mai chung kuwa atanga chor chuak tan chuan ni tina thlan tla zoi na tho nuwa vaw lui te tui phim du to ka han in khol te khan lunga len zoka lua bu chamdap mai thlam tlai ta na tanga han thlir wang ringot te po kha thlak hlel changa om fo mai amai ro chu chunga khuwa nu khian kan ta na thaturin ro re lang ti ka ringa vui vai zong le ale alinga lung oilo phana tan chuan man ka tum chuang lem hleilowa amai ro chu nilenga ina om ngot mai hi zong ka taksa te po hian angei theimeu lo ni in ka hria ti tura om lo luata ka dai wak le nge thin a han ti chhun zoma ani reng la taka thok thei ruala ni atangin lo lama na thokin ni tinan liama tuna apuzon lal sailiana te chung ko din huna wangin lo thei lovin lal chung kuwa an fina ngai ta sia anun phung le an chet phung in thlak ta dor chu achang chuan chal sang a po hian a hria thiam lo lek changa oma lal chung ko mi le sa ni a khotual mi tu te po in an za le an biak thlon han ni te chu nuama ti zong po ani velo amai ro chu apuzon lal sailianan fapa anei miau lo wangin mak padin hun le fapadin huna lu angai sia adin huna chuan alung oi thiam ve mayangai ani lian bila chuan engpo ni se Bawkpui khuwa min chuan kai pui the ni chuan alom om ngotang naktu ka hian chuak ngal mai la
kan khua tia kan lo chhal ve thin kan tual len na thin huna ngei khan ra le mel mani in aru ka ra la kan lu angai to don sia ril ru te po ana thar du don mange han ti zui le charin chal sang a chuan ni e kan pian kan seilen na khua pan lai hun le awang lai hun tam jok kan man ral na hmuna ni mi awa ril ru a zong a thi mak tak tak theilowang a mai ro chu tuna chuan kan in mi hran to a kan om dan hi kan pom thiam mai anga yani engpo ni se nak tu ka chuan kalila upabu ka te nu pa poin mak pa tan an iai lem lo cheni in ka hria Bawkpui khowa chuan kai chen po thil remani to lo hi anu le pa kan biak thei chuan in hruai ho mai ta lo ula thalom ni nui deuh hak chunga han ti chuan lian bila chuan ni emole aremani chuan nupui nei hun lo po kan ni to bik lo hi lo ti ve in arem chang ani chuan chal lo minu le pa biaka an din mun te soifia nuwa man le mual in hlan lem lo po in hruai ho maya an nulama thil tu le hlen ngai te hlena lal hriat lova in rem mai dana om chuan chal lo mi chu an kholama hruai ho ve ngal mai po poyan ti bik lo ni in alange Bawkpui kholam pan tura ril ruan siam fel nuwa chuan chal hrang apo atrin zui vele tari atuk khua alo wara tuk chuan ei lain chal hrang a chuan Bawkpui khua an pan tur thu le Bawkpui khua chuan kaya tul chan te chu chiang taka soin lalpa sailian a chuan Bawkpui khua berkher chuwa chuang kai lem lo maula apoi lo wasin mole amai ro chu thian din mun lua mo phurna hlen hun lai takni in alang ve bok sia in va fim khurdon nia hantidam tapin lal saidiana tong kama tang chuan chal hrang a chu fapa ang tak takin angai to ani ti alang reng maya tin ama chal hrang ange po hian lal sailiana rel ru suk thlek le a thu vuak thlak dan chu apa vombu ka rel ru suk thlek nen khana inzul em maya puitlin to nuwa pa te ang tak taka hanin en thar le chu thil har takani na in lal sailiana chu angai na le zual tariau ve tho mai apa vombu ka khan thian chan thi ngam ti thu kha voitam chal hrang a hi hrilin a tong kama tak phei chuan i thian te an thi lai nungda mai lo ho ai chuan i thian te nangma awanga nungda ma lo ho in nang va thi ta la ka lom zo kang ti hial khopin thuwa cha thin kha ni a tuna po lian bila awangin Bawkpui khua an chuang kai vele don chu ani phot maya eng thil tak watong ang mole chumi tuk thuan ei khama chuan Bawkpui kholam panin chal hrang ale lian bila chu an inzui chuak ta a hun rei tak chung mumal taka inzui chhuah po nei to lowan ni boka an thian duna an han inzui chuak le thei chu an phei khai po azang dun wa khop mai Bawkpui kholam an la hnai lem lo boka kalkonga po chuan chin chang soya ti pa zelin malam panin an kal zela chal hrang ate khuwa an chhuah san hnuwa thil in lum le chak dan te lal thang luran thuwa vei virpui dan le Bawkpui kho boruak in lum le dan zong chu lian bila chuan a soi chara chal hrang a chuan lian bila thu soi chungun taka lo ngai thlain bila thil om dan engma ke tak po hian kala hril ngai mi a lo che a khami tuma thil thleng kha lal ka za lo wange mo khotlang mi puite ka ngai poimo lo wanga ni hau lova kanu le pa an borala kot chualung do la mala ni se parte ile moite email mu tu ro box si lo khan ka ngai ti thalo e maya chu wang chuan mi pui nol pui kha kal pelin kan in lam ka pan tamai kha ni a chuta tlang au pa in min ron ko na tong kam la kha ami den ana riau maya khati hun lai kha kanu le pa an bora la wanga rel rukam tu lian taka om lai lo ni bok nen lal tong kam lei kuai ang reng tak ka han hriat khan ka pai dai thei ta bik lova lal mua lampan lovin in lama ka om zui tangat kha ni a hun lai khan tlem tal chuan han in pha niam de vila hetiang thil hi kan thleng lovang amai ro chu khatiang thil ka tia wang khan ka in chhir ta e ti na lam chu ani mi a lo thung kan chung ku ka ngai poimo na kha kan lalpa khan min hriat thiam pui sela chuan eng ki ma fel mai turania hanti ve charin
chal hranga thin lunga hi chuan Bawkpui khua hi a thi tak tak theilo ti a lang renga chuti ruale ro chuan a thil ti to le thil thleng to wanga in thirna ero a nei zui bik lem lo ni in a lang chutiang chuan chin chang soi pa zelin Bawkpui kholam chu an pan zui ta zela khokara zan khat riakin ani hnihna chuan man hmo lem lovin muang marin Bawkpui kholam chu an pan zui le ta chhun en laia Bawkpui khotong pong lu ngot chu an tan thil ti chi ani don chuang lova ma dewa po Bawkpui dai chuang kai se khuwa nga thim tho ngai turani awangin an man hmo du lem lo tlai lam ni tla turin kol kila chhun no rui to tia chuan Bawkpui khuwa an om lai po a ram chuak le ram waka an paltlang jin em kho thlir tlang an ti chu chuang chuakin chu ta tang chuan Bawkpui khuwa chu chiang takin a lang theya he tlang atang hian thli in a beng fu tum chuan kho chung lam thawm le ar khuang te po a hriat thei chang om thina tun tuma ero khi thot dan in a zir lo wang te po aniang Bawkpui kholam chu a re rui maya chal hranga chuan Bawkpui khuwa chu han thlir wangin ngoite bila thil dik lova omemoni don le kholam thawm khi avare rei rui ve mole ronti in lian bila chuan karin dan mai zongani na a Bawkpui mi puiterel ru suk thle ka ngai toin khatia dar choi wal tilaka an tlom le tak nuwa kha chuan a ma a kho chung bo ruak lo lian sa to nen pem chhuah san an om nualin karinga a ma anga thawm nei lai tham khuwa le tuian om to lo te po ani ma na le han te zuin chal hranga chuan ani te po ni ma na lo ti ve in chal hranga ril ruwa thungero chuan Bawkpui khuwa chu pem chhuah san khoram ang maina mutlat maya chu chuan aril ru a kap deuh viau na a ral khata tanga rin dan han soingot po chu thil ti chi ani ri lem lo man mo lem lo vakalan ni boka Bawkpui dai lung do mual an chuan chhuah meu chuan khuwa po athim don ruai to chu ani mai ngot nuaya phei chuan kalna tura mu thei ri riai chawani to